Hello guys, tun truma chuan lal muan a hlo thlo dan tutorial kan ron ti don ani hei tun lai chhana khovel changkang zel to hian hlo thlo dan tutorial chu enge tong kai na tu tenge lo mang tong kai se tiang le te point ti mai thaya maro chu khopuya om lem lo te lo la nei te kum ina te mo na kum lama te khát tiếng ngõ ram trăng ruột kha in tin trăng khan an thầu zel don box si a chu wang chuang khang mi te khan in lo an thlo huna lo an fe huna te khan lo thlo te kha an blind lu tuk lo nan in zir ti ra ngai lu tuk lo nan khan in than nim ko ron ngai ve top ta ni chu wang chuan tu na hian lo thlo dan tutorial kan nei don ani kan huan tak chu a oya wangin hei helai akong zolai a deuh hianin video chu kan siam ve top don ani tun tuma karon entir tur ber chu thlai hmun thlo dan ani a tuna chuanin thlai hmun thlo dan kan lo zir ho don ani thlai hmun thlo dan kan ti ma sakher na chan chu thlai hmun lo hi chu a voi khatna ka hlo tho voi khatna tur ani ti tan po hian a ol em awangin mizo tan chuan chung chu thiam lo rual om si lova ti hianin tuna chuan thlai hmun thlo dan kan lo zir ho don tareng mai ani a ui ka lom em a hetianga kan ti thei hi in lom veng em ka hrelo ti chuan tuna tak hian hei thlai om lo wangin for example atan dul hi kan mang dona hi engdol nge ani ka hrelowa bakhik nge ka hrelo dol te top mayang he dol hi thlai poimo em lema kan lo mang don ani ka voi khatna ne kai pot ti hian ati thang te min lo en fu hlo ani chuanin ti dan tur te kha min lo zirtir pa zelula soile soi no ma ni chawin kan ka in dei lo em a tuna hian lal nu na hi pon thui zirin min kalbo san dei boxia chutin lo se chong camera man a te kan hmang ka te ma se ani po hilan nu na po camera man a man tlak lo ma tong du se tong thei boxia mouth extension hi amang moniti mai tur hianin atong char box in ho reng kan ngaya chu wang chuan aron kal lo po hi ka lo mang reng we tian tong pa hian bul than na tur te ka zong char ti hian bul than na tur ber po ka hrelowa ge po hi ka tian ka tong chaw mai don in ka hria a ma ra chu mi pa kan nia tiang tong mai mai chuan kan chaw tur ani lo ka ti ve tlata we tian ka voi khatna ni soile soi nu te camera ma ni phone nge hanin tin po hian tu ma om lo ma se lo lei ve thei viau maya em tu de tan enga shom takin hei ka camera da na hlasia oi kan u phone ka zukla ti hianin hei mai ka kan hmanga ti hian mai king chungin hlo tho tutorial ka siam dona tuna hian ka bultana tur ka zon pa in phone han thu ruk deuh si ka o han man theini tur si kan zong ve deuh box si a chu wang chuan ti hian kala phi ruaya du le ka katanga du le ka kat lawanga oi tiang ka tong po hi ani nom mai thei asin box se beu box se ole khoi lam tang kan tel leng wa ti ha kan nei to thale ta ti lam tang tan tai la poing mo ka ta ma se him vak box si lo lam pang him box se ma se ka lang ngem chu ka se box si lo fa ole soi to ang khan hei hi thai anga kan lo nga do ani thai mun tho dan kan lo zir do na oi mi lo ka le mo ka tia hei so thing po om boka hei chu so thing chu thai tak tak alo ni ta dol hi en tir na ang cho alo ni ta a chuanin hei thai mun kan tho don ne re hian mizo te chu zai nge na mi kan lo ni ta ni a then te chu ti hanin an zai vak pa den hlon thwa tun lai khovel changkang to phone te oma bluetooth speaker te om ta khang king chung te khan lo te kan tho to thin ani zai ngei na mi kan ni awang hian mi zo te hi tu lai khovel changkang to a lawa te huana te po bluetooth speaker te kinga hlo tho pa a zai ngai thakhin kan ni ta ni oi ka sai so te ultuk chuan
apoi mo de wa chu kan hlangai thla ka hi ka ti ta ni antina tu na nang i lo tho ti ra kha i hla ngai thla chungin lo tho ta la khata apoi mo ka ti em a chu i thai bul i thoa i hlangai thla ka kha poi mo ka ti ta ni achana chu zai lo tui emo kha i hlaple a khan amu tai lo omani chuan antina nin lakul lo ngai thata la chuan kha lakul bit khan ten lo tho dem ta la ti hian lo tho ta la i thai tui va chek chelawang ma ro chu la hot lut tuk mai rock and roll temo hip hop temo khatiang halo ngai thata la abit a lo ranga antina rebecca la e christmas la kan khua a ti ta kha lo ngai thata la atir tang a music ron fia ma tang khan lam kha chak om to ni i kha hla te kha lo ngai thata la antina na bit ron rang to a hla kha tu tun a hian play ri chin si lova chu wang chon a bit kha lo ngai ril ru khan lo seta la tiang kan ti chinanga hian ti da ti hian ei a bit kha a wok lina a che khan thai kha iwa sek pal thei chu wang chuanin khatiang hla rang kan ngai thadu ani chuan kan play ma in a bit kha kan ril ruin chin chela chu wang chuan a bit rang ani chuanin du le he ta tang po hian tian tho tan mai tur mo chuna bit rang ani pon ting kan kalang thai o he thai thlen ma in a buka kha kan tho kim man ani kha a hla buka kha a hla bit kha thai tho ma in hei ti hian kan tho thu man ani ma ro chu kha chu a hlai ngai thla ka zirin thai atang fit eng zat dana nge tho tan tu ti kha chu ka soi thei lo a hla in ngai thla khuna kha a hla bit kha bo kha a hla bit a zir khan in tho tan don ni antina kan khu ati rebecca christmas la te po kha chu soi tong khan play la heta tang han tingot tante a music ron ria a hot ro pui sia mo hei ti hian itinga thai va tho tho dei thei i chu wang chuan khatiang hla ang chi a antina ron mang ni chu khatiang bit rang kan ti don nge ui ke po za hi ka thiam che bik lawa solfa te ka thiam bik lawa khatiang hla ni chuan antina he ta tang te pon han ti chan tai la chuanin kan tho ma khanin ui tu na hian an kam hun ka tho do na kan nu na ui sia chu wang chuanin chu mi hla chu ngai thak ka du sia i ka tho ma hian chem kom hi helam pang hi siam lamai ta a bil lam pang hian kan ti chin phot te ti ta ula chuan in han ngai thanga chuan a bit a zir khan in han thoder chin phot don ta ni e khaya thai ka va tho fu chat mai he ta tang deuh tan ngai ni hi emo a sak zo ma in helai che hi ka thleng man mai a chu wang chun ta tang tan ngai ni hi ti a chu tiang chon mani injir ma sak te po ha a thave em a chan chu thai hi lo tro lian tur chuan be ve na sa ngai ni lo wa a lo ha la thai mun tur han tho fa ya khatiang khan thatam tak kha se na nga ya ni tam tak se na nga ya hrisel te nga ya chu wang chuanin kha i hlangai thla ka wanga khati khopa tha an lo sen to mo i hlangai thla ka wanga hetia va tuk thuk mai tharuk chung vel an lo boi pui to kha thaya kha thang lian tura tharuk chung vel an lo boi pui to kha nanga hlangai thak film khurlo wanga iwa che thuk mai chuan i chan tur chu ro som na lung or ti ra tui fin riat monga pe ni mai chu tiang chang anga chon ingai ro vin i hlonga chhun cha fa ka po mai te mai an beya tha kha i chang ve don lo ani chu wang chuan i hlangai thami kan ni chuan i kan hlangai thak lo tho pa hlangai thak chi te kha than thiam a thra ka ti a tin a hlarang anuam chi kan lo thang ani pon i kan thai munat azira kan tho na mun tran tur antinan helai ang hi a fai chin lo ni ta se mo helai tang tho tran tur ni chuan i hlangai thak tur kha
i than thiama hei chu abitarang sia ka thotan na le tha hi ai hnai sia tian phu to kin tian kalam phei velanga a tha hi ka vat chek palang chu wang chon hel hai chu nakin deuh hleka o hel lai hi muang deuh ti in hamuang deuh te kha in play pa kha chuanin tian i tho rang thei don lo ni ti hian ti del delanga chuan khai hmun khai ai vat chek thu ra kha aveng ve don che ani chuan lo thona hianin zai kher la kher ni lo ui zai kalam kalam man lai pi le pu tap ui kan thunoi teng ti han thon thu emo ram hoi te mo ingai tha ni pon entin nan laf lama lo tui hal hei ke ma anga mel thate chiam lo ngai zong nei ve chak ngai zong nei anga in dream thin mo mai chen ni chuan bel pa te lo nei ve te la ka bel pa chu tiang chu ni se ti emo mi pai ni pon bel no chu tiang ang chu nei te la mel thatok mai ti te lo dream thin ani ve chuan lo tho pa khan love story ngai thasu ka ti du ni tap mai na a chan chu love story a hian a chang tu pa te a chang tu nu te hi an mel tha thei em a mi oron mi star ron te hi an thin ani entirnan kan khwa chuan tlei rol a chuna chelo pol chu kan ni ve ka mel chu thalo ma se ka taksa alo nala tlangwal te le patling te po hianin min chhei ve fo thina khatia ang chi vel story khai ngai tha pa hloi thlo ni chuan ui kan thu kang le to nge story ngai thla ka khan ril rui pe don ani entirnan hei so thing ani ta lang phang em ka hrelawa hian khatiang velin ngai thlak pa a in thawa ui kan khua chuan high school zedi tur pakhat hianin minglem sar ark ki ma hi aron oma chupa po chuan min en ve du thin em a ti vel ngai thlak pa hloi thoni chuan yan hnim khai pot mol molanga nim kham huma la ril rui pe don lo story ngai thla ka khan I ril ru om don chu wang chuan khatiang story love lama lo tui hal ve ni chuan love story ngai thlak chuan story ngai thla ka khan I ril ru a om don chu wang chuan ti khan lo tho pa khan ngai thlang ai ril ru kha mun danga I lo tho na ai taksa omanga I ril ru mun danga omanga chu wang chuan yanin pot ve kha thai khai lo pot tel dei thei soi tong khan kha le chen kha thai kha ti chen ni tura be na kha alo thon be kan ni don tin ramhuai story ngai na mi ni chuan lo tho pa pon ngai thalo la ka duwa a chan chu ramhuai story khai ngai thak chuan hlo na ril ru khai lo nei anga ril ru a zel din nei lo nei anga tuna entir nan chu ramhuai chuan an tham bang chu aron nam ta pop maya ti vel aron rik lai takhanin heti hian hlo che tu ra taka kha thereng ti ron sam thutta se oi ti le chei rual thei mo hlo na ringot khai ril ru om to nga film khur na khai ril ru om to don lo chu wang chuan lo tho pa story kan ngai thak pon ramhuai hlau mi kan ni chuan ramhuai ngai thak ri lo te love lama tui hal mi kan ni chuan love story ngai thak ri lo te mo khatiang kha a tha a tin zai ngai na mi kan ni a la play pa lam zel mai chi kan ni phei chuanin soi to ang khan kan la ngai thak du kha lo tho lai playlist tu ra kha than thiam angai ka ti ni ole khati zong kha tun trumlal muan na lo tho tutorial for beginner chu lo ni phot pe se kalome